Thashang movie vel en chin chuan danan ti te The Conjuring ti vel te khovel hua pa thashang movie lar em te kha kan sia anga Conjuring phei chu atak tak be chana siama ni awangin alar hle nge a khata khan nan pakhat walak kha a oma ati munom zwal tura anbel mai ani thunga ma se phwa chopani lo mundang le hundang da ya thleng atak taka thleng pahni achanga anla kania edle Lorente Hilton zinga mi thawani Great Britain a building shang na saber atil nge a he hi thil tak phwa chop ni lo Borley nan chan chinani Southeast England lama kholian vaklau Borley a hian an khopui thiam te chena munlar em le shang na sa em a oma hetiang mun shang nia an soi hi tam taka oma rongbol tu de chenna mun shang hi atamani pathian rongbol na thilani awangin swal hi a hip dewa thara swal de po hian an baby kani email viawa chungzinga pakha chu Borley Rectory hi ani hein hi kumsang khat zariat somruk pani khan bu chung kwa in an sa a an sak chan le a hnulama thil thleng hi chu in person ve takani pastor le a chui shwai te chenna an quarter tura duana ni a rinna le tharau thiang hlimina hualvel tharau wak vai ten chol hadam na an mu na mun turani ma se he hi avoi khat din na anilawa kumsang kha zakwa somriat pakhat khan kangme in rectory ma sa chu akan chhial vek awangin kumsom ni nuwa athak nan tuna rectory hi ansa ani kumsang kha zak thum somruk achang dei to khan helai hmuna hian pui thiam anom do thina Christian inkulna alawni dei to Borley Rectory thil theng in chana chu kumtam tak liam ta kha ani a pui thiam pakhat le nan pakhat chuan arukin inzom na anlo nei renga pathian poi an khoina hian nat takina thing le tani an pani hian man chhuani in kaushan shwai tu te hne na an boina hi thlen ni in an poi khoi man shemna an munge ya an shemna po an ne blau hle an pani chuan thi tura an chung thu relania pui thiam jok chu khai hlum ni in nan jok chu rectory banga hian anung chungin brick an rem nan mi a shi om takina thi ani an sak chat zo lima chang hian soi neu newa om chana bul chung kwa te hian thilmak tak an tong fo ani an chena in aron leng lu chin te po in pen thom an she china ami hing ve an mungai lo an corridor vela chuan a pen rile chek thina boruak chu ari duriau china a boruak ringot po hian omatinuam lo roi theini in an soi tha lo lang zewa pole ngal thina omboka an sak chat le na hian tharau swala kai thonge ama achang poina lo omreng to zok niang le rectory thar an sak zo achanga kumkhat nu achangin thiltheng langsar taka omchana a omna mun hi anoma wangin school no pang hian school bana infiam na nan ron mang china tlai khat po how to pa ber chuan pindana le khabu azir chianga inchunga no pang infiam thom chu a shepa annui har hara an chong boka an beng chena wang chuan chwa veka du a ma se alak lo ema wangin athil ti lai chu zo phota du chuti lai mek chuan thom chu are diaka no pang hau chu pindan pilril lama an lu diak wangani pindan pakhat chu an han honga achunga chuan an luta athim vek wange borak chu a hlau omru riawa beng chen po an beng cheng ngam to lo an lu thui zela pindan kelsira chhuar bula chuan lim thlading an mu lim thla chu chiang lo ruai hian alanga a in soi de hlo bok no pangte chu chet po an chengam to lawa an ding khong de top lim thla in soi la chu an en renga chutia an en reng lai chuan a top thuta no pangte lam chu mong chang hian ron hoin an lam chu apan alo nai zela a mel chu alang chiang tula lim thla alo ni reng lo meichia kum upato lam ni in alanga amit khura thuk ema ataksa chu a cher hlebok a cher dan chu ru ro hlang ang velania a thom no hak nan thuam chu thol to kina ha a alo nai zela ke reng a nei lo ti chu an she chia
Kea pen lavin an lampan chuan a thloin a ron thlok del ani chu thil an hmuh chia chuan an hlau tak zeta an che tuara an thawm an atak em awang chuan hotupa chuan an awmna lam chu a ron pan ngal vata hlau em an lawin kwa khom chu awa hmuta ani an thil hmuh chu an soi ngal sapa ramhuai an hmuh ti an chiang em hlomani hotupa chuan a thei to pin a hnema ramhuai a awm lo thu chu shilin a hotir ta hloma naupang te chu hnem ma se aril ru tak chuan a hlau ve hle a do tan soyanin lo awangin aril ru chu anuam theilo room chunga chuan a lut venga ta ma se alo ruak veka mo anei velem lo ani kongkhar chu kharin a office lama chuan a let le a chuta chuan a kongkhar sa thlap to chu aronin khar nun le bura a phu ve zuk nge ma se thil makdang em tong lavin huna liam ve zela a hna atanga a chol huna thleng chep to ni kha chu a office a na poimo a khoile molmola naupang hau hlawa an che thoma shele to tunjum chu pon lampanga changin ani thunga tukvera chon dak chhuakin a han thlira mun shang naupang an tlandar noi lai chu a muhman in hnuai lama chuan chuk thlanga la naupang la tlan che thui lo de chu a chel ding mana kum engemozat kalta a thil thleng ang thau khan heng naupang te po hian nan chu an mule a tunjum chu an mit mu nge ya a thamral nge ni nan thlasang chuan soya hlo hle thina an manin mu ve kher lo ma se tukvera adak lai pon lama tanga mutu an thina tam tak chuan mananan anti hlum thla kha ani an ringa chen khatero chuan chian na le van doina lola thleng tur shil lok tu ani an ring thungani rector hlui a chwa nu chuan reverend Gaya Smith le an bui Maybel chu anonin son lut vele a Maybel chuan in chung chu ati fai mola room thim taka chhuar chu ti fai tumina han honga a chunga athil mu hian ati hlau hle chhuar chunga chuan mishing luru alo om reng maya anu pa chuan thunei tu te po an kol ngala ma se luru chu tu luru nge ani an she chuak theilawani ma se kumza bor vela upato ani thule mei cheluru ani thu chu an she chuak theya he luru lak sonani achang chia hian Smith chung kwa te chuan thilmak an tong chana zanrei tak taka pen thom mak takin an muhil tuilai chu akai thau china an tuk vera chang chuan engmak takan mu chin bok en liam mai chi a an ngai lawa wangin anu pa chuan chanchin bu The Daily Mirror an be popa an ina thil thleng thin chu ron ngai ven tu anuman be se ani hetiang huna hian chuan na tur an she thiam lo china chu wang chuan an chanchin chu the dar topa angai na sha in an ron ngai ven mai an ring an be se angai chuan an thil ti chuan na athoka reporter pakhati na ron ngai vena arwal chuan an rama paranormal researcher larper Harry Price chu aron shwai telbok akal masak ber chuan reporter joy om tur satli angina kala ahun chung hirei laute mani se mu anei ve nge ya lim thadum an huan vela kal kwal chu a mu ve man athil mu chu zuya hantuma ma se abauda ya a mu zau to law athil mu awang hian electric case chu angai ven zwal le a akal non le ngatani heta akal non le chum hian kongka alu chia tia inchung tukver dar thalang hi aron tla tha a ama chu afu lo chia dar thalang ron tlak na lai en fia tum hian inchung lam chu man mo takin an pan ngala heta takhian akal pui reporter luzona chuan engthile mohi aron thlok thoile fwa a aron thlo na lam chu an mule man lo Smith nu pachen chung hian rectoria chuan thil pa ngai lawa thleng na sa hle a ani telina zwal tul bok kumthum lai an tuar hnu chuan an tuar thei talawa anin son chuak ta to pani anchunga thil thleng hi sia anom no lawangin rectoria shang ti chu alar to hle a anin chunga thil thleng thin chu thlapakhat chia anian ring lawa anin chunga ron cheng te apiang chu shadring tora siam sak zia thina ni Smith nu pan chwa hnu hian Lionel le Marianne Foster te chu hanin anronin son lut vele a
Anni chung kwa hi arab thak ber tung tu anni. Marian hi mei che je zoi le ngai to na kom chet ang chi hi ani a. Rectory chunga tharau cheng tan chuan bitum tur du thu sam tlukani. Atong nem big reng boka. Ngu thei lau ku thiana kor chunga aron zen lut china. Ngu thei lau phun sur ri te a she fau boka. Bungrua ama che son le po a muzeu china ni. Heng hi chu lau viau thau ma se atwarina en liam theya ma se tharawin biak atum chin anga ashiat na hi tor haratia a hlau ngoi ani banga chuan thuziak chin khat aronin ziak le nol china tharawin biak po atuma puina angen ti ashiat hian a nge ti ati chianga chu chuan Marian chu ati hlau hle pa ber Lionel po chuan bungrua ama abaurua ka laukang le ringot chin chu a mufawa tha an lakte chu engma afia theilawa thil zemak deuh hi aron lang chin he in lua lu to shim te chuan tonan nei veka ma se Marian ni ton hi chu midang zong ton ai dei na rap thaka atan a hlau omina den chin hle mu theilau thachak tak hian in chung bungrua chen khat mangin Marian chu avom le chor china a chen puite poin chu an mu chin an tuk ver dal thalang chu chan shiat lovin voi tam taka ke to boka voi khat po an fanu chu pindan chunga atanga kongka chu an hong thei mi alawa kongka a chuana kalna a omlo shima thil mak takani handwriting mak tak hian banga chuan thilaronin ziak china shathiam harvia ma se Marian ni chu akok zia atopa Marian chu in thup zau talavin a in puang ta a Borley Rectory chuan thil thleng ngaya thleng non le tlat mai Reverend nupui chu Rectory ami khwal laka alau uire tlat maya a thil ti swal thup nan chuan anin chung thil thleng chin chu a mang changkai boka kumnga hnuwa azak takin an chung kwa chuan Borley chu an chwa san le ta ani chuak to ma se Rectory thil thleng chu a dai thei chuang lawa chanchin chu adar zela Harry Price book chu alau kir le science man ruale hildang dang nen aron thok chuak rupa he in phena thuruk om hi hai chwa nge yatumani kumsang khat zakwa somthum pasari khan kum khat top a chen chila a hmuna chengin uluk devina chui chianga heti chung hian ama puibom tu turmi tam taka ruai man bok thil mak thleng po a om ve renga banga te chuan thil inzia karon chin thuziak ron te chu chui chiangin a thei angin an zir chiang zela an thil mu chwa bo zui chuan huana tui chhun chwa chu an lai ve roya chuta chuan mihring ru ro an lai chhuaka hunrei takan thei ngil to nan ru ro chu hai chwa ani ta ni an chui chian lai zong hian nan hi voi tam takan ma a aron in lana tharau be theile helai hmuna local chin te po in nana ni thu hi an soi china an zinga pakhat chuan a be thei nge a nan chuan Rectory hi kang mei wangina chele evek don ti a shil ni in he tharau be thei hian a soi nge a soi ang che in price le a team ten helai hmun an chwa sana changa kum khat na a cha Rectory a in suan lut tharte chungkwa chuan kang me an ti chuak pala a kang chele evek ani akan le ta ka chuan an sa chato lawa an chiat lo a chat tu te po hian ton an nei ve nuala a in hi ding to cha lo ma se a chevela po huai hi ala che chhun zom zela asir maya biakin po asyang niya soyani hiala paranormal investigator tam takin biak in ngei po hi an ronzir chiang ve na sa china nan tha chol lo hi an mu in an tong ve fo chin etle Lorente nu pa bok hi munshang lara chuan an minga langla tel lo thei chin lawa an ni ngei poin an ron chui chiang ve a an ron fin fia ve chiang ani an thlen chi atangin thilmak an tong ngal mol maya voi tam tak an tlo in an chui chianga an ni meu poin Great Britain a munshang na saber an ti hialani Loren hian psychic thil ti theina aneya helai hmun an thlen chi atang khan
nana omve ti hriat na anei dai to a midang ang bokin phun ser ser thom chu a hriat tam ber ani mase heta athil ton hi conjuring a an copy ber khat chu alani lo kumaliam le dewa Loren chuan an ina le khabu chiarin a om ha dam mai maya ama a hriat na mak tak alo nei to ang kha ama aronom thar le thuta athil hriat chu engthil nge ni enchian tuma a han hoi chha chuan a room chhunga thil dum hlom lo tol lut chu a hmua chonga leivirang deuh hian aron vir luta adum dan chu zan thim ang mai hian adum ni in a soi aruma chang chuan chhuaka alo kalna hmuna kile tur chuan thu a pe a chu thil dum po chu avir chhuak vele mai ani he thil hi nan thla ani thei mai theya thil dang dai po ani thei thau bok nan character le ache dan vela idea pe tu kha he thil theng te hi an nia ma se an nu pa chau ni lo an ma a borli rectory lo zir chiang to tu te po hian chana fum fe an pe theilawa tu ma e mi puite zona chana le fin fiana an pek theilawa wang hian soisel na atama bengti vir tok lek thil an mu chwa nge an jep chen ti ero a hriat lawa tun thleng hian thu chiang shechak em borli nan chanchin ngai ven tu hi an la om reng ani ole tunjumatan chuan khati zong kha ani le reporta atop thlenga min lawai thlak saka wangin kaloma ka video te ingai na zong ania ngai nomi ti zong ani chuan khongai takin ka channel he min lo subscribe sak ve don nia